te lenna khawpui ram mawi ka thlir a, chu hmuna mi thianghlim ten. Tunah hian zaithiam lar leh chuai thei lo Lalramchana Rca nen hun kan rawn hmang dawn a ni a, a chanchin ngaihnawm tak tak te kan rawn phawrh chhuah sak dawn ni a. A tawp thleng a min lo thlir sak turin kan rawn ngen cheu a ni. Kan YouTube channel hi khawngaih a min lo subscribe sak nghal turin kan rawn ngen nghal cheu a ni. Chibei leh RC. Chibei leh. Vawinia inkawmna hun tha tak mai min siam sak thei dawn a kan lawm hle a ni. Kan zawhna ah te kan han lut chho nghal ang a. Tunah hian khawi vengah nge in awm a, nu leh pa, u leh nau te i la nei em? Inchhungkaw dinhmun vel te min hrilh. Tunah hian Mission Veng School Puikawn Republic Road ah min kan luah mek a. Ka pa hi min boral san tawh a, ka nu hian min la dampui a. Unau hi sawm an ni a, pakhatin min boral san tawh a, kei hi a naupang ber ka ni e. A nih leh i zai chhoh dan te leh album i siam chhoh dan te kha min hrilh thei em? Umm. Ka teh te atang hian zai hi ka tui em em a. Engtin nge All India Radio Artist ka nih thei ang? Engtin nge cassette te ka siam ve ang tiin ka inngaihtuah thin a. Ka inchhung ka en hian kan re thei em em a thingtlang atanga seilian kan nih vangin han tih ngaihna a vang em em a. Chuan artist, All India Radio artist nih hi a hau tak khawp mai a, mi thiam chung chuang an ngai a, ka thiam ka tihna ni loin Pathian thil tih theihna, Pathian malsawmna ka dawng avanga kum 2001 in All India Radio artist ka rawn ni ve ta ni. A lawmawm hle mai. A ni leh engzat chiah nge album i siam a, music video te pawh i siam tawh le? Umm. Cassette pawh hi engtin nge ka siam ve ang tih hi ka ngaihtuah thin a, keimah hian sum ka neih si lo a, cassette siam hi a hau tak ve khawp mai a. Sound track siam a ngai a, recording man a ngai a, chuan eng eng emaw a tam mai kan sawi seng lo. Pathian hnenah ka dil a, Chumi kum ve kum 2000 kum 2021 ni lo kum 2001 kum chuan Vol one hmar tawng ngeiin ka rawn siam a, chuan umm a sawhkhat zel ka rawn sawi tawh mai ang. Audio in Vol thum ka siam a, music video in Vol hnih a zavai chuan five ka siam tawh a, hmar tawngin Vol three ka siam a, Vol tuin Mizo tawngin ka siam tawh a, chuan music video dang dang hi hei local channel LPS ah te Doordarshan ah te ti dang dang leh kei YouTube channel ah te ka dah ve a, khang te neuh neuh nen chuan a awm ve nual tawh mai. Aw ne. A nih leh All India Radio leh Doordarshan ah te hian eng nge i dinhmun? All India Radio ah khan nachina ka sawi tak ang khan kum 2001 kum khan Artist puitlingin min hlan kai a, chuan kum 26 Aizawl, Mizoram ka rawn pan khan Aizawl Doordarshan-ah program min pe ve a, vawi hnih hla sawm ka khung ve ta a ni. Rca hla te hi YouTube lamah ngaihthlak theiin a awm a, lo ngaihthlak sak a, a channel Lalramchana hi lo subscribe sak vek turin kan rawn sawm cheu a ni. Nupui te kha i nei tawh niin kan hria a, fate hi in nei tawh em? Nia hei kan zawng leh tawh anih hi nupui nei in ka lo thang a a dik a fa pawh Pathian in min pe a mahse zawng lai kan han ni leh ta anih hi nia hei phulo malsawmna Pathian in min pe a fa Pathian in mawh mawhphurhna tura fa min han pek hi engtin nge ka enkawl ang aw ka tia mi angin hna ka thawk thei bawk si lo a. Tuna zawnglai ka ni ka tih ang khan ka rawn sawi kha a awmzia in man vek tho tawh ang a, ka sawi vek kher lo ang a, sawi tur pawn a mawi chuang lo a, a tawng te tan chuan in lo hrethiam vek mai ang a, la tawng lo tan chuan in la hrethiam lo mai thei a, Lalpa fa min pek a engtin nge ka enkawl ang, mi angin hna ka thawk theih bawk si lo a, zai a rawngbâwl chu hi ka tih theih awm chhun a ni a. Chuvangin i thil tih theihna in min min awmpui la, min chenchilh la, Ka ti Pathian hnenah ka tawngtai char char a. Vawiin thleng hian nu tel lovin ka fapa chu kumkua ka enkawl a ni. Aw, i fakawm hle mai a, nu tel lovin fate i han enkawl a, a nih leh tunah hian sorkar hna i hmu ni ten kan lo hria a, eng department ah te nge, eng department ah nge i thawh leh i hna hmuh dan kimchang kha min han hrilh thei em? Nia hei a ropui hle mai, ka van nei hle mai, Pathianin a hun takah malsawmna a malsawmna min rawn tir a, na nachina ka sawi tak ang khan nupui tel lo va fa enkawl ka ni vangin Lalpa ka fa ka fapa enkawlna tur ka tih thei ang tawk ka thawk thei ang tawk sorkar hnah min pe rawh ka tia ka tawngtaina hla a ni a, kum tam tak kum sawm kum sawm chuang a liam tawh ka lo dilna leh ka lo I buanna, Hei tun kum kum 2021 July ni 19 khan Health Department ah MR in vannei tlak takin interview hmachhawn in ka rawn thleng ve ta a ni. A ropui hle mai. Pathian i chih tlatna leh i tawngtai fan fanna rah i seng niin ka hria. Pathian malsawmna i dawn leh i hlawhtlinna ah kan lawmpui takzet che a ni. Anih chuan thlirtu lam tan chah duh leh sawi tur pawimawh i nem. Nei khawp mai hei kan tunlai boruak hi hetiang hi a ni ta a, sawi tam a ngai lo a, hri tam tak a leng a, indo thuthang te a leng a, chuvangin keini Kristian te hi Tlamuang taka rilru hrisel taka Pathian hi kan ber a pawimawh tak zet a. A Bible thianghlim chhiar teihmah a kan tawngtai teihmak hi a pawimawh tak zet zet a ni. Pathian thil tih theihna ringchhan a hemi natna hri ṭihbai awm tak hi kan do a pawimawh tak zet a. Chu chu i ka unau, ka nu leh pa, ka pi leh pu te hnenah kei mithling lo hian ka rawn sawi duh a. Chuvangin, inring renga Pathian kan vela kan awm hi a pawimawh tak zet zet a ni. Ka tha ka tihna ni lovin keipawh Pathian ka rin avangin ka rinna hi Pathianin min tihhlawhtling sak avang vawiinah hian a malsawmna ka dawng a ni tih hi vawiinah hian kan sawi duh a. Ka hnathawk lamah ka hnathawkna lamah pawh hei Mihring tling lo ka ni a, taksa chak lo ka ni a, min lo tawngtai sak ula, ka mawhphurhna hi a sang em em a, hriselna tha tak te ka nei theihna tur leh ka hnah te tha taka ka thawk zel theihna turin khawngaih taka min lo tawngtai sak turin khawngaihna ka rawn dil bawk a ni e. Vawinia inkawmna hun tha tak te te min siam sak a, kan lawm a, i nunah pawh entawn tur tam tak a awm niin kan hria a, hei ke lamah te harsatna te i nei a, hna thar te i han hmu a, office kalna lamah te pawh eng nge lirthei te pawh i mamawh ka ring chung te pawh chu thlirtu lam te khan min lo hriat sak se tih kha kan sawi duh bawk a, tichuan i kal leh zel a turah duhsakna sang ber kan hlan che a, tichuan a tawp nan kan program tawp nan min zai sak. Leh thei, min zai sak thei ngem? Zai sak thei e, zai hmain hei lawmthu han sawi ve lawk ka duh a, chumi hun chu min pe thei tur a ka ngai a, ka lawm hle mai, hei kei mitling lo tak mai, ka chanchin tlem te tlawm tak mai, min rawn hai chhuak sak hi ka lawm em em a, khawvel hi kan en hian a ka thusawi tur hi khawngaih takin Huat lamah min lo lak sak lo ula, thu dik ka rawn sawi dawn a, insiam tharna tur leh hma kan sawn theihna tur in lo hman turin ka rawn ngen bawk cheu a. Hei Pu Mawitea Ralte Ampex YouTube neitupa hi vawilah hian a hnenah hian lawmthu ka sawi mawlh mawlh a, Pathian vo bik te mi hnuai hnung daikin karah Pathianin talent a i pek te ngaihsak mi a nih hi vawiinah hian ka sawi chhuak duh a. Chuvangin hei kan tunlai mihring kan in en danah hian a hmeltha leh hmeltha lo mi changkang leh mi changkang piang nalh leh nei nung hi kan en nasa lutuk a, kan thlir nasa lutuk a. Keini Pathianin a duh dana min siam te, hmeltha vak lo te, pian nal vak lo te, mi nei nung lo te, mi changkang lo te hi min hre tawh ngai lo va, kan chanchin eng emaw chanchin thar kan neih emaw nih se, eng emaw thil thar kan tawng te pawh nih se, kan mang angna kan harsatna te han sawi chhuakna tur hmun kan hmu ve phak lo. Heng te nang nih hian in rawn in rawn hai chhuak a, min rawn hriat hi ka lawm em em a, inchunga leh Pathian hnenah lawmthu ka sawi tak meuh meuh a. Chuvang keimah chauh pawh ni lovin midang keimah aia chhe teh teh pawh rawn hai chhuak zel turin ka sawm bawk cheu a. Chuan hetianga YouTube channel neitute mi chanchin leh mi retheihna te mangangna te tawka lo hai chhuak te pawh intam ka hria ka fak em em cheu. Mahse hetiang ti ngai lo mi changkang leh mi hmeltha cheu Mi piannal chauh ngaisak mite tan khan vawiinah hian i in lo hriat ve mai mai atan Pathian vo bik te leh mi rethei te, mi hnuaihnung te hi rawn hre ve turin Pathian hmingin ka sawm duh ngawih ngawih cheu a ni. Vanramah khian Pathianin mi changkang chauh hi a hruai dawn lo, mi changkangin vanram a hruai duh a hruai lut thei dawn lo cheu tih kha in hriat atan ka sawi duh a ni. Vawiinah hian hei Pu Mawitea Ralte YouTube channel hi khawngaih taka lo subscribe a, lo view a, hmun tin ram tinah lo share sak turin inkhawngaihna ka rawn dil ngawih ngawih a ni e. Entute leh min lo hlirtute leh min lo ngaihlak saktute zawng zawng chungah Pathianin a leh tam takin malsawm chu rawh se. Ka lawm e. Aw, a ropui hle mai. Thlirtute pawna in lo hlawkpui ngei kan beisei a ni. Khati zawng kha tun hun atana Lalramchana kan kawm theihna hun chu ni mai se, remchang dangah kan la inkawm leh zel dawn nia. Lalramchana kan kawmna hi min lo share sak a, kan channel hi min lo subscribe sak vek turin kan rawn sawm leh cheu a ni.